Chibailevek ole he video a chuanin sumdong Dawrkai ho thuruk kalo shildon chewa heng hi dori lo hong ani po in I apply thei thawa diklo taka thil ti ani chuang lawa psychology trick chi khat khani ve maya customer kan ni na anga hian hetiang lam boi pui tu te hian minzir chiang renga tlem te a danglam na ompo khan an chin chia ta zelani chuta an tactic apply thin ho chu kan soidona heng ka soite hi Mizorama an apply ve em ka shachi alawa ma se ramdang omte kan tam to tun la ya in lo chik ve chin donia chuan kan soitur hi dor chung lambi khani don ti shetaila pakhat na chuan alu na lampang kongka hi dinglama hian an da tlang pui thina veilama a chhuahna an da thin bokani zirchian na chuan kan bazara sanavir lo zong anti-clockwise kan kwal phei hian kan bazar kwal phei hianin average a cheng ni vel zel US dollar angin kan hmang tam thin an ti ni chu tamlua lo ma se customer zate customer sang khaten cheng ni thewa kan hman tam chuan atling khom kha chu atam via wang ti kharin omtani chu po chu cho rola cheng ni angkha ni maya a ai tam te po hmangan omang ti kharin omani chuwangin dori hong don ani chuan dinglama khan alu na khalo siam tala veilama khan a chhuahna siam tala tlem khan ni hlok deuh zawk don ti na ni chu panina chuan kan lu tir hian eitur emo rimtui pangpar le ril ti tram angchi te thei te emo thlai te mitla tur kha anlo da lang ma sa thina ni sabon ti vel khatiang kha an da ngal ngai lo tlang pu thina achan chu eitur hian minlo kauta kan ril ti tram te kha an tum thina ni cookies te khatiang chil ti put rim te achan chu kan ril tram hian thil kan le nem tlang pui thin inin chik chuan in sianga chu an tum ani ta ni chuwangin ei in puar pengponga bazar te hi a tha an ti thina sample ei turte an lo da bok thina then kha chuan ei tham tak tak si lo min ti vir tok vel kha an tum thina ni chu an tactic panina mitle rim le mu nuam angchi kha an da lang sar ma sa thin ei tur lam chi pathumna chuanin an product rem dan hi in lo chik chuanin ni tin mamo emo chung tin le thin tlang pui entirnan bo hnu te emo artui daily needs ang hi hladeu dewan da thina ni akil top lam emo ate hi achan chu kalkwal tir shep khamin du wang ani ta a kan kwal thuya thil kan hmu hnem na chuan thil kan le hnem na chance kha asang thina ni hei po ka mamo kan tia kan mamo eng emo kha tumlo deu pon kan hmuwa mu tam tir kha min du thina ni chuan arem dana an apply le pakhat chu an rem na level kha puitlingina an hmu thei level eye level kan ti hi shalkal ber thina ni ta ni chuwangin khamizon vela khan atau deuh te emo an shal hlok na tur high profit margin how product kha an rem thina ni a hnuai le achung a biru deuh la ya khan man tlom te hlok vak lo te kha an rem thin chuan no pang eye level a hianin no pang lom tur an ngen tur angchi kha an lo rem bok thina ni toy emo snack angchi te an ban phaka khan an lo da thin chuan kanin tlarna bul hi a ol mai lo bokanga product te sep lam damdoi te emo sweet te po a then chu man to lem lo ban mai thei angkha an lo da thin ani ilisa chuang si lo lei itum em lo ma se leima ila pui iti lo tur angchi kha ngai tua chhuah tir che a leitir le sham che kha an lo tum bok don ani kan in tlar chung hian kan lo man dewa kan lo hoi thina khanga khan ngai tua chhuah tir che kha an tum thin dona an lo rem tlar thin don bokani palina chuanin Rimawi music emo hla an lo play chuanin muang lam deuh hlek kha an lo play don ani in khara la hun lo chuan a rem kha an play lem lawa muan tir kha min tumani bazar chunga kan than rei pa ule sum kha kan man hnem na chance kha asana wangin music muang hian mishing te kan che thi ati muang ve zel boka
inkharan tu to thung chuanin arang lam deuh te pawh kha an play mai thei emo an offang an zirchian na chuan music muang lam an play hian thlakhata 30% lain an inhralh na hi apung an ti ni hei restaurant anga po ni thawa chuwangin kan bazar dona hriat mi alawa muan chan kha kan du lo chuan mani earphone in hladang kha ngai thlak dai mai tur ani pangana chuanin trolley le basket kan thil leisa da na tur hi an tilian lui boka hete han ngai to mai chuanin trolley le basket kha alen wang mai in ka leitam pha kherlo kan ti mai theya mase an experiment thlapania hetiang te hi alian an chophian thil lei kha alang tlem ta a chuta chuan a hno khat turin kan label na chance kha asang ta ni kan basket emo kan trolley a ro huai khan kan ril ruwa thil kala le tlem hle mai a ti ngai dan kha kan mitin kan zu hmu wangin min nei tir ta ni kha basket ruak huai khan chuta tak chuan hno khat turin kan label le ta a tam takin an inhralh bel pha don ti na ni pakhat khan kan lei tok tok don ti na lamani lawa mase customer pakhat khan product pahni emo pakhate molek po label taila tam taka chuan an hlok pha don ti na ni chu atober parukna chuanin product manan share dana hian laklo deuh deuh ten an share thina ni sen tlem te tlom jok pon Mizo po kwa ko dor te kwa ko man te emo sangkwa zakwa somkwa ti angchi te po khan an tar thina ni achan chu mishing chuanin veila matang hian kan share phei thin ta a cheng za ti ain kwa khwa ani khan atlom na khatlem viau ma se leina chance kha asang jok ta ni customer teril ruwa khan man hla jok nia inshian na kha kan nei thin cheng khatlek an chan khan product tam takan shal pha thung chuan an hlok hle don ti na khan ni ta a hete han ngai to mai chuan sangkwa zakwa somkwa pakwa le sing khat kha chu a inzat reng ainzat deuh reng ti kha kan share ni mase product in ang rau rau kha handa dun ta la chuan atlom jok ni alang kha kan thlang chat thina ni customer tam jok chuan an ban jokang achan chu kan mithian min bum ve thei tina ni chu kan ril rongai to na hi kan zu mang vung vung kher lawa kan mit kha kan ring ve thina ni keini a chuanin thil pakhata lok teu kha kan du thina mase sumdong thiam chuan tlom jok pon shal teu kha an du jok thina ni a hlok jok ti kha an shia ta wangin chuan ta hian han bel zeu taila kan page mi lo follow ula lo share ula give away dong theyang ti ai chuan hetianga tlom jok ka ti zeu zeu hi a hlok jok dai ani achan chu give away man to tak tak kan don tir te khan min dor non pha em lawang mase product tlom jok chuan tlem te in tlom jok po ni se kan shal hnem chuan kan hlok jok dona tin customer dang te po kha kan hip jok don ani achan chu an lo in shil pung ve ta a chungte chu indu chuan sumdong te khan lo apply ve ta ula heti jong hi ni se lepeka kan hmule theu donia